chak tiang ram dai pasal tha sang than khu ma bung sari na lalpa chuan rotna danga om lem lo boka kan pasal tha za sang thu ang khan tha kan ti ma yem le ti in a han mel kual rul hloma a tha elalpa chu kan poi pasal tha tilam po in an pom nge anga yang an lo ti ve hloma ti chuan ro pui te an rel zo hnu chuan lalpa le a khon bol te chuan zu an zuk clear hloma pasal tha za sang chuan lalpa khoi nge ka tin san riang cheu ti in trin zai a rel ve ta a zolbuk lama chuan an boruak ton chuan azir lo dewa ria in khual buan po an nei lowa atu ka chuan lal ina chuan poi pasal tha te le lalpa le a khon bol te chu an thu far hloma an zinga chuan lalpa rem ruat na in sang than khu male pasal tha za sang po an tel ve a chutia an lalpa in sang than khu ma a ko tel ve chu sang than khu ma chuan za thlak ati in a in thlasung hle maya poi pasal tha buan kip thang chuan lalpa kan in dona tura chuan enge in thutluk na ni ta le a han ti a lalpa chuan hei silai man atan sial kan ti kha ani a nima sela sial keng lovin thi le darin lo keng ta si a kan kar a hlat na te kan ngei tu pui chewa chu wangin in silai fung li hi chu in hon kim kan rem ti talawa heng in ro thi le dar in ron ken te ro hi chuan silai funga in tlan ero kan rem ti ani avaya tlan in du chuan sial ka in kan in tiam to ang khan kan kal le mai ani ang chu a han ti a poi pasal tha buan kip thang chu ngoi vungin hnuai lam abi ngur maya chuta muang changa ron hoi chuakin lalpa avai hian min hon tirla kan vadu em o a han ti supa lalpa chuan buan kip thang mel chu ngun tak hian alo ena a mela chuan thinrim na a hmulawa thinrim na ai chuan in ngei tom na thuk tak a hmu thei ani chuta lalpa chuan pasal tha silai funga chuan indam thei lo em ni a han ti deuh khuya buan kip thang chuan a mela zamna telmi alo le mitmeng in ngai tlom tak chuan lalpa keini hi ipoi soi tu zok kan ni a kan mi te pakhat ti lo zong dam takin in lo hon tira silai chau min hren sak po hi kan tan chuan alom omin kan chunga ingil nei zia kan hriat hian kan lom em ani tuna kan silai tlan chung changa po hian i ro lum na chu nial thei kan ni nemo a han ti a lal than ru ma hian funga chau tlan tura alo ti na chan hi he pasal thami zidik tak hi hriat adu wang ani lalpa chuan anung chang chu chik tak chuan alo zir chiang hle maya a mela thinrim na a hmulawa amit meng danglam taka in ngei tlom na chu a hmu theia chuta lalpa chuan i hming chu buan kip thang mo a han ti le a poi pasal tha chuan o ni e lalpa ati chuan lalpa chuan nang zong i laltan chuan in nga na tlak pasal tha ini e in pasal tha zahrian nen chuan in danglam ani kha zongin adu am na chu fam khuwa aloi pui tak khale a han ti le a lalpa bok chuan kei chuan kachunga that chua tu hne na chuan that ka chua thina kachunga hriam lek du chunga chuan nal nun rong tak kani thung chu wangin in silai hi fungsari in tlan karem ti sakang cheu a han ti a buan kip thang lom zia chu a mela chuan alang thei hial ani chuta buan kip thang chuan lalpa ingil nei na a kan valon te lul em lal ro pui le ngil nei tak ini a ilal ram hi i ro rel la hnuaya chuan a ngi ngai lawang alo ti ve chara chutia soilai chuan pasal tha za hranga chuan an lo rel dan chu fing tiru tak chuan alo nui de vura
ti chuan tluang taka indorin silai fungsari chu an tlan ta a buan kip thang bok chuan lalpa ani chuan kan pasal tha zahrian lu tan tu chu hmu ka duh hle mai ka ti alo ti a chuta lalpa chuan in chuang tak hian kawngkhar bul lama thu hrang than khu ma chu enin helaya mi hi ka pasal tha hrang than khu ma pasal tha zahrian lu la tu chu ani e a han ti a poi ho chuan an han en chuan an bei sei lo tak chuan a hmel chu ala no pang hle maya buan kip thang chuan hrang than khu ma hmel le pian mang chu uluk zet hian alo ena ano pang ang aya ataksa le ti rol om phiar fut mai te adar phar dar mai le aban bul fu nget mel taka lian tlut mai te chu a hmu chuan kan zahrian chuan a hmel ringot thlirin alo zuam sual ani chek don hi le atiril ru sapa ti chuan silai fungsari nen chuan poi pasal tha ho chu an kirta a an kaldon chuan buan kip thang chuan pasal tha hrang than khu ma chu chibain ka thian i han hne thei mai chu i chuan om hle mai hun tha ala om che kanga kan in hre to boka kan in hmu le nge ka bai sei a han ti supa hrang than khu ma chuan ni e alo ti ve sapa ti chuan poi pasal tha te chu an liam ta nga la poi pasal tha te an liam hnu chuan pasal tha za hranga chuan hrang than khu ma chu adara beng thar tharin pasal tha ti te kan in lama lo peng koi te khai ti in pasal tha za hranga chu lal ina chuan aluta anu rei lo te a lo chuak le ngalin hrang than khu manen chuan anin zui ta nga la pasal tha za hranga te in an thlen chuan an in banga saluchitin mai in tar bur mai chu hrang than khu ma chuan mel kal chung hian thang chua pa nei tur chuan heng zong zong hi kalahma bak ala ni ve si a ti in angai tu a pasal tha za hranga hian sa zong zong deuh thaw akap to a selepo chal lutuk lo chu akap to ani an khoram chunga sai an lu ve ngai meu lo awangin sai chi ala kap lo ani in chunga an lu chuan pasal tha za hrang nu pui thang riliani chuan oi tai te apa kan poi khol te chu an kirta emni ti in alo zot he ho a pasal tha za hranga chuan o hrang than khu man a hnot hong vek mole ti in nui suk chung hian hrang than khu ma chu a han mel deuh zuka ti chuan thut mun te rem felin pasal tha za hranga chuan hei thana kan boruak on dan chu imit nge in hi mu a poi pasal tha buan kip thang kha a hmel le tong du dana te amit meng dam rui awang ringot te khan thla ti muan ngot chi ani lo ania lal nei ve bok an ni a an lal hi alo lung oi lo theia asiruk la te po in an lo thok chuak lawang ti a soi thei ho lo ania kan fim khur hle angai ani he kho him na hi ikuta ain ngatla tani ti riala zahrian lu ilak china tang khan kho then oma po iming hi an reviau lom to a kho chak lam po ho zinga po iming hi ami khol to lo viau in arin om chu wangin kan khotlang himnan kan ramwal chunga hian khodangin hniak an hnu chi em ti hi kan riat apoimo a chuti rualin buaina reng reng hi tharum aya tongkama chinfel tum ma saklat zel turani sasang le misang i ma chonin i bei pui kha hrechiang masala tharum nga tak nei satli ain thuak fim tak nei tu chu achet afu jok thin tuna chuan nang le i thian te hi kan kho in nga na in ni ti hi hrerengang che i thian te po an silai tur chu lalpa in poi silai ala khi an chan thei nan lalpa mitlungin omtum sela ti ve thei ka nei ani chuan kapuyang cheu ti in hrang than khu ma chu thut thadin reng a hril mol mola
sang than ku ma po in zom ngei atum ru hle ani rei tok fang an ti hnu chuan sang than khu ma po chuan hawzai a rel ve ta a thian te ho po chu a tlo den hloma ti chuan zanria te anei kham hnu chuan suak hnu na te in lama phain suak hnu na nen chuan zolbuk lam an pan ta zolbuka chuan tlangwal te an kim thokhat ti chuan valupa thang bila chuan khaile tlangwal te hei voin lama kan bo ruak ton chu alom viawa chuti rual le ro chuan thlamuanga lo ui pui thut ngot chu adik donin alang lava thil thleng thei zong han don hian kan khua in leido kan nei lo alaya muang lein kan om reita kan ral ven bu te po chei that angai na ngiang maya naktuk chu kan ral ven bu thom that na kan thok don ania atidap dapa ti chuan wal upa in thu a soizo chuan tlangwal te chu nularim turin an chuak tha thliai hloma atu khua alo war chuan wal upa te kei hruaina hnuaiah chuan ral ven buk zong chu an thuam thata ral ven buk an thuam thata tang hian tlangwal tlawng in an ram ri sul vel chu an thli thlai deuh reng ani an din hmun chu hrethiamin an lalpa lalthan ruma chuan poi pasal tha silai an lak sak tak chu meithai fapa suak nu na le riliana chu a pe an ni thian dunin silai an nei thei nan hian pasal tha za sanga chuan an huai sen zia te an tlom ngai zia te sapui an bei tuma midang ho che changam po an om lo laia sang than khu male a thian te huai sen zia te an tho ho na that zia te chu thiam tak hian an lal hnena chuan a soya akho a po chuan ral lo lian ve pal thei reng ani bok nen silai chu an ni pahni chu a peta ani ti chuan sipui khua in ni engemaw zat mai ramri en thla in ring taka an om hnu po boruak du om lo a om tak lawa chuan an boruak po chu azang khai le tadewa na tu lo lai ani bok nen an tlangwal te chuan nula thing phur pui te zan riak lem lowa ramri thli thlai pa ramwa te chu an hna ani ri sang than khu ma suak nu na le riliana te chuan suak nu na farnu ro thangi le lian pui te chu daya thing an phur puya a thian te chuan sang than khu ma chu silai putura an ti ta ka chuan phur lo zet chuan apu chuak boka ti chuan an thing phurna atanga thanglama chuan sakhi a hok dat maya riliana chuan thana hena chuan zukpel te khai sakhi chek khop akha talom le a han ti sang than khu ma chuan te ngot che chuan le ka kap thei ngut donem ni le a han ti suak nu na chuan i ka i kap mial ma na alo ti ve boka nula hola chuan be sei mel taka an lo mel le ral a mu chuan sang than khu ma chuan ani chuan khoi nge sakap thei ang hrimin zuk pe lang miang ati ti chuan akal liam ta suak nu na chuan fa nu te thing phur tur han che sakngot ai chuanin khoi nge ri liana hian che sela azang duang a han ti riliana chuan mai cha hian lian pui thing phur tur kha ka chek chak tlat ti hle la ani chu a han ti an nui ta hak khaka chuta an thlanga tang chuan sang than khu ma silai chu apuak ta dota riliana chuan afu ari atoi tak mai alo ti a hnu rei vak lawa chuan sang than khu ma chu sakhi pachung hian alo chawa riliana chuan kha mo afu ka ti kha ti in sakhi chu alo hlan thlak sak ngal thuaya a pachal ni in aki te chu amoi phian rawa alian fu nge bok an nula thing phur pui te po chu an lomin nuam an ti hle maya sang than khu ma chuan
hei nang ni zara sakhi kap kani a nang nin abop hi in man don nia ti in an nula hruai te chu abop aman tir nge a hun aliam le hreta si pui khua po in an khua chu ral muang tho khat to a nga in anin thla dul tan to a chapchar ol len lai ani a chu hun chu nula le nu ho tan thing phur na hun ni in tlangwal ho tan la ram chua hun tak ani bok nen sang than khu ma da thian ho chuan zuk si lama ram chua an rela silai hlote den bel sau sawin silai mu po an nga tho khat boka atuk maya ram chua tum chuan zolbuka chuan an loi ta a zolbuk bo bel chu bo liamin zolbuk an thlen chuan zandang ang bokin sang than khu mate chuan zolbuk kilthim lam dewa chuan thut mun an rem le a lian kho thanga ero mai eng hnai lama chuan thu in alo tong vei langa buan thanga po chuan mi then khat mi lukhai satlia hi chu an van nei wangte ani ve chok thina then khat an huai sena wanga ral hrat tak tak te po an omte meu mai ral lukhai na zong hi engwak an ni lave kati na ni lavin midoi zep te po hian van nei na tong buak chang an nei ve chok a sin mole alo ti chuara valu pa thang bila chuan an tong dan chu a kham deuh ni mo khai zanin chu si puit langwal te zolbuk kan loi ma hlom boka khoi nge zanin chu si puit langwal te a hian khual kai khopa buan chakpo kan naiin karing tlat mai zanin zong lengrun sang han kai phot ta ula zolbuka kan loi le tika tlangwal te en chin na nei teang u khai a han ti a tlangwal te chu an ho ta hlua maya ti chuan nula rim turin tlangwal te po chu an chuak ta dia hloma si pui tlangwal te chu an phur viau nimo leng hon ar em po a khuan ma hau chuan zolbuk an lo chuang kai ta thlia hloma valu pa thang bela chuan ekhai inwa phur vele a om lo hran lave si pui khua kan kai atang hian in buan po hi kan ti meu lowa kan rol thar chuak khot ti khan voi khat chu kan ti to a mihring kan la tam lem lo bok nen tuna zong tlangwal te po kan lo hni thum ve ta dewa hei zong zinga tang hi chuan khual kai buan chak kan om nge in karing ani ti in phur mel tak chuan avei bel chu apak khului lui maya anui seki vung le nga la ti chuan le kar lawa chuan tlangwal te chuan zolbuk an loi kim tho khat ta boka zolbuk mai eng chu an han vur bel le sawa mun han kiawn zau dewin valu pa de chuan tlangwal in buan tok deuh tu te chu thlang chuakin anin buan tan ta a zolbuk thom chu a thange mai tlangwal te chu an aw hlua maya sel thuama po chu an tlang aw pa fa pa thangku nganen chuan an han in buana sang than khu ma da thian ho chuan an thian pa in buan chu an tran tlang boka suak nu na po in o tang ro ti in om huna chuan alo aw ve na samaya ti chuan sel thuama po chuan atum pui chu a hne hra ma in buan kual zelin suak nu na po in atum pui a hne ve boka ti chuan buan thanga le riliana hun a thleng ve ta buan thanga chuan ai nge ma hot chuan anui so tlat maya an han tran phat atang chuan riliana chuan a phoi kang ta zok mai le a tho ni na po chuan buan thanga chuan a chak na chu a wan pui hle maya riliana chu phoi kang ta hle lo chuan zolbuk bang deng dot chuan abin ta thuai mai suak nu na ngai dan chu ani lo hle maya chuta midang in buan la in sang than khu ma po chuan atum pui te chu a phoi kang ve thei ram zela buan thanga le suak nu na hun a thleng ve ta suak nu na hi ano pan lai atang renga dang ok ani awangin an musit viau thin kha ani a
he mi zan pawh hian hrang than khu ma te thian ho hrim hrim hi chu dim lo hle an tum kha ani a an tum chu hlen thei tak mu le buan thanga le suak nu na te pawh chu anin buan tan ta ale a tho khat nan suak nu na chuan a phoi kang ta dor mai chuti chuan a tho hni na chu than le ngal thua in buan thanga chuan a phoi kang ve le ta a tho thum na an han tran le chu buan thanga chuan suak nu na chu a kong avon na chu tha thutin anak thola chuan a kuwa thuta som ngal vakin suak nu na tho tha thei lo lai chu zolbuk bangdeng dot chuan avor tamai le tlangwal te chuan an lo ti thot maya ti chuan suak nu na pawh chu kong dom deuh wang chung chuan a lo tho ve le ta tham mai boka tlangwal te chu an ho le ta hlua mai buan thanga le lian kho thanga chuan an tumpui te chu an dim lo thin hle maya tuna chuan tlangwal pali chia an bang ta kap thanga le lian kho thanga te chu anin buan ve le ta anin hne tok du nin mu an nuam hle mai voi khat ve in phoin a tho thum na chuan lian kho thanga chuan a tumpui chu zolbuk chhuat ta chuan abin rile ta dop mai ti chuan buan thanga le hrang than khu ma te chu anin bei ve le ta an thian dun chet dan chu hrang than khu ma ngai dan chu ani lo hle maya an han tan phat chu an tang dun ngal hle mai hrang than khu ma chuan tlom nga ya voi khat te po in phoi kan tir atum lo hle maya a tho khat nan hrang than khu ma chuan ol sam zet chuan a phoi ta zok mai a tho hni na chuan midang an lo ti thin dan ang chia chuan hrang than khu ma chuan buan thanga chu zolbuk bangdeng dot chuan avor ta chuta le tumpui te hne vek tu hrang than khu ma le lian kho thanga te chu an chuang dun taran mai le reilo te an ha dam tir nu chuan in buan chu an tran le don ta hrang than khu ma le lian kho thanga te anin buan ve don meu chuan an khuwa pa haule upalam te po chu zolbuk chunga lenglo khop an lo pung khom man der to a zolbuka lenglo po chu bo bela chuan an om khup mai hi alo ni an zinga chuan lalpa mitir tlang au pa puzarua la po alo ding ve ra na ti chuan le in buan chu an tran ta a tho khat na an tana tang chuan an tang dun phat le maya tlom lo tum ve an ni boka an mu nom dun tia nge mai chuta le lian kho thanga jok chuan hrang than khu ma chu a phoi tatlat mai tlangwal ho thom chu ana hle to maya chuta an han in man le ren rona buan thanga chuan lian kho thanga chu lo fui tang so savin bangden nan mangro alo ti man mu a wal upa in khaile a han te chia chu hrang than khu ma chuan zolbuk bangdeng dot chuan avor tamai le tlangwal te chu an au na samaya lian kho thanga ron tho chuak le chu a thin rim na samai ti aum dana tang chuan alang reng maya hrang than khu ma chu bangden nana man ve nge chu atum ru hle ani ole tikhan bung sari na chu kan lo chiar zo le ta a bung riat na po hi min lo ngai thak sak le vek don nia